Tun hma khan ram pakhatah hian chhungkaw khawsa thei deuh mai hi an awm a, chhungkhat laina pawn ngah em em mai a. An pa chu sorkarah hna lian tak mai hi a thawk nghe nghe a. An chhungkua an lennaah te hian miten an zahin an ina lengah te hian an sawm thin a. An fate lah chuan kawr mawi tak tak te hi nei deuh reng mai bawk si a. An upa ber phei chu Sunday sikulah te kal ve thin a. Mahse vanduai thlak tak maiin a pa chuan natna khirh tak mai dam chhuah pui loh tur natna a vei ta tlat mai a, mite chuan an khawngaihin a dam lo te chu an kan hut hut mai thin a ni. A dam leh theih nan damdawiinah an inenkawl a, an sum zawng zawng chu an hmang zo a ni ta mai a. Retheihna leh harsatna an chhungkuain an hriat ngai reng reng loh khan nasa takin a lo fan ve ta mai a. A tawpah phei chuan a thi ta nghe nghe a ni. A nu ho chuan an awm ta a. A nu chuan a fate chu a chawm hneh lo em em mai a, kawr mawi pawh an nei ngai tawh lo va, an upa ber Sunday sikul kai thin pawh kha a kai thei ta lo va. Chaw ei tur pawh neih loh chang te an nei ta hial a, tun hma an chhungkhat te pawh khan an ṭin san vek tawh mai bawk si a, chhungte sawi tur tumah an nei tawh lo va, an khawngaihthlak ta em em mai ni. Vawi khat phei chu a nu rilru hah lutuk chuan, Khawvelah hian kan tan dam hian engmah awmzia a nei ta lo ve, ka fate hi ka that ang a, kei pawh ka inthat mai teh ang, a ti ta hial a. Chutiang tur chuan a inbuatsaih ta a. Tuna kan neih chaw leh a hmeh hi a tui thei ang berin siam ila, ei ila, chumi zawhah chuan ka fate hi vaw hlum ila, kei pawh ka inthat ve ang, a ti ta a. Chu ni chu tuna Pathian ni kan tih hi a ni a, a nu chuan, Hei, chaw leh a hmeh a tui thei ang berin ka siam a, puar takin eiin in rawh u, a ti a. A thil tum lah chu a fate chuan an hre bawk si lo va, an hmuh lohah hian a va tap zawih zawih mai thin a. Chaw an ei zawh a kut a thlak dawn lai tak chuan radio tang hian, Lal Isua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm tih hla hi a rawn sa ta a. Chu chuan a nu rilru zawng zawng chu a la ta vek mai a. A fate hnenah chuan, Tunge Lal Isua, mang ang te lawmtu chu in hria em? tiin a zawt ta a. A fate zinga Sunday sikul lo kai thin chuan, Ka hria, Isua chu mi tha tak mai a ni a, phar te, mitdel te, piangsual te, mi rethei te pawh a khawngaih em em thin, an ti, tiin a nu chu a chhang ta a. A nu chuan, Chu chu khawiah nge awm? Tunge hria? tiin a buai nasa ta mai a. Sunday sikul kai thin chuan, Pastor inah kal ila min hrilh mai ang, a ti a. Pastor hmu tur chuan an kal ta a. An va thlen chuan Pastor chuan engvanga Isua chu duh nge an nih a, khawia awm nge an nih tih te chu ngun takin a lo zawt a. Pastor chuan a khawngaih ta em em mai a, biak inah an chhung chuan a hruai a, inkhawm ho hmaah chuan inhmelhriat tirna a nei a. He mite nufa hi an pa in a thihsan a, a fate hi a chawm hneh lo a, inthah a, an chhunga khawvel chhuahsan mai a lo tum a, biak inah ka rawn hruai a ni. Rethei tanpui hi Pathian duhzawng leh vanram kan chan theihna tur a ni. Lal Isua chuan, Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni. Vanram kai turte hnenah a tih kha a tih chuan an khawngaih em em mai a, ei turte thuamhnaw te nasa takin an pe ta a. An fate pawh lehkha an zir theih nan sum te an pe a. Tichuan lehkha te an zir leh a, rawngbawltu ropui tak takah an chhuak a ni, an ti. Sunday sikul kaia Pathian thu kan zir te hi tunah thatpuiin inhre lo mah ila, engtik hunah emaw chuan a thatna kan la hre dawn a ni. Sunday sikul kai kim i tum em?